Gideon's Devotional lo ngaithlatute inzavaiin chibai kan buk a che u. Awle, zan ina kan thupui atan chuan midangte thunun turin mahni inthunun phawt rawh tih a ni. Pathian thu kan ngaithlang a, a theih chuan in Bible te kha in lo en veng a, a theih leh ka sawi zawhah in lo sawi ve zel dawn nia aw. Tita bungkhat changkua. Zirtirna dik tak kawngah chuan mi a fuih theihna tur leh hnialtute chu thiam loh a chantir theihna turin zirtirna ang zel thu rinawm chu pawm tlat mi a ni bawk tur a ni. Midangten i thu awih thin se i ti em? Miin kan thusawi an awih chuan nuam kan ti thin a ni ti rawh u. Midangten kan thu awih se kan tih chuan tih hmasak tur pawimawh deuh a awm a ni. Enge in hria em le? Aw, kan tih hmasak ber tur chu mahni inthunun phawt hi a ni. Engmaw? Mahni inthunun phawt hi. Umm. Midangte thunun turin tha chak nih a ngai lo va, beih vak theih pawh a ni lo a ni. Amaherawh chu kan nunah entawn tla kan hmuh chuan kan thusawi pawh an awih mai thin. Mahni pawh kan inthunun lo erawh chuan midang thunun chu a harsa hle dawn a ni. Meizu miin midang meizu lo turin ti se an awih kher lovang ti rawh u. A ni leh, zu heh tak pawh hian zu in lo turin a fate kha hrilh ta se la, a sawt tawk lo mai thei bawk ti rawh u. Tharum hmangin khap thei mah se an thinlung hneh chu a harsa em em dawn a ni. Chutiang bawkin zing tho tlai thang tak chuanin thawhhma that zia kha midangte hrilhin tho hma turin fuih pawh ni se la, Awih a har em em dawn bawk a ni. Midangte hian kan thu awih se kan tih chuan keimahniah kan thu an awihna chhan tur eng emaw kan hmuh tir a ngai. Chuvangin nang pawh tha takin mahni inthunun phawt la, midang pawh i thunun mai dawn a ni. I lo tawngtai ang u le. Aw Lalpa, zan inah min veng la. I thu awih zel a, nangma thunun mi naupang fel tak ka nih theihna turin i thlarau thianghlimin min thuam zel ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen.